Pathian hruaina in zaninah hian hei biakin thar kan han luah a ni a. Engmaw ti taka ngaihtuah chuan lungte pawh leng ang reng hle a. Muilah pawh ka rilru ah upa slate thang a kha a hre reng a. Chuan chu biakin hmun kan han zawn laia a lei a lei tur te kan han buatsaih lai leh chak lo tak tawh a an in mi buaipui nasat zia te kan ngaihtuah khanin ka rilru ah hmu ve hman lo an awm hi ka rilru chu lungleng hle mai a. Hei kan upa Romana ten min kalsan tawh bawk a, kan tual upa Lalzuala te Chu bakah chuan hei kan rawngbawltu tha tak tak te, Pu Hrangzuala te, Tharte te ho te leh mi dang dangin he mi hi min luahpui hman ta lo va, a lunglen thlak hle a. Amaherawh chu Pathianin kan awm dan tur engkim hi min lo rua hman sak thin a. Chuvang chuan hetiang biakinn thar luah theia kan awm te hi Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni. Keinin kan hmu pha ve te hi a ropuiin a lawmawm em em a ni. Kan secretary kan sawm hmasa ber anga an inthupuan tur awm te an puang a laiah hemi a biakin chanchin te hi chu nakinah kan secretary ten an la hrilh ang a, tam tak keini chuan kei chuan sawi lo ila thawm e kan secretary lo sawm hmasa ang u. Kan Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber fak leh chawimawiin awm rawh se. Zainah hian kan biakin thar kan luah zanah mi hei zat kan inkhawm hi a ropuiin a lawmawm tak zet a. In zavai a chungah leh YouTube lama he program lo thlirtu zawng zawng te chungah kan lawm a, Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk vek che u a ni. Bul kan tan zanah hei kan han lam a, lam tual khat tlatin kan lam map map mai, hei hi kan thlak hlelh thin kha a nia. Biakin tha leh mawi ringawt hi kan duh ber a ni lova, Pathian ropuina turin a ram zau zelna tur atan biakin tha zawk, lian zawk kan mamawh a, Pathianin chu chu min pe ta a. Zainah hian kan lawm tak meuh meuh a ni, Pathian hian a lawm thui sawi mawlh mawlh ang u. Hei November ni 18 hi kan Kohhran tanin a pawimawh khawp mai a. November ni 18 1990 ah kan Kohhran a indang a, Republic Veng Kohhran atangin. Tichuan, kan biakin hi kan han sa a, November ni 12 2014 atangin. Tah chuan 2016 November ni 18 ah nilai zana kan thlah tak kan Kohhran Hall biakin a kan hman kha i kan luah lut a. Tichuan November ni 18 2023 vawiinah zainah hian kan biakin chu kan han luah leh ta a ni a. 1990 atanga kan thlir kir chuan a kum 33 na a lo ni chiah mai a. Zainah hian hun pawimawh leh hun ropui tak a Kohhran hote Pathianin min hruai kai a, a ropui em em a ni. Zainah hian hei gallery ah te pawh thu engemaw zat kan awm a, nakinah kan biakin chanchin hi building report ah kan la ngaithla chiang dawn a, tam tak hian chuan kan hmu fo mai thei a, hmu fo lem lo pawh kan awm mai thei a, zainah hian kan lo hawi deuh vu vu ni pawn kan inthiam tlang ang chu, a chhungte hi a ropuiin a mawi em em si a. Le kan inkhawm min hruaitu hi Upa Vial Tluanga Kohhran Chairman a ni a, ani hi hei Republic Veng Kohhran atanga Upper Republic Kohhran November ni 18 1990 a min indanpuitu te zinga mi a ni a, Upa Selet Thanga, Upa Vial Tluanga, Upa Zaneih Tluanga leh Upa H Thangmawizuala te hi Kohhran, Upper Republic Kohhran min indanpuitu upa te an ni a, kan building chairman rei tak chhung a ni a. A zainah hian chuan Kohhran chairman a nihna angin he hun pawimawh tak hi hruaina hna a thawk a ni. Kan tantu tur chu Pi Lalrintluangi a ni a, Kohhran hmeichhe chairman a ni. Tin, building report upa Lungailova Colney building secretary hnen atangin kan ngaithla ang a. Zaipawl pahnih, Pastor Bial Zaipawl leh Upper Republic Kohhran Zaipawl in Pathian fak hla an sa ang a, lawm thusawi tawngtai rual na hun kan hmang ang a, tin kan Pastor Rev. Lalremruata Ralte hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Tin inkhawm banah hian inkhawm zawng zawng tan hian inhnuaiah thingpui in tur buatsaih a ni a. A lawmawm em mai a, zanin chu tumah in lova hawn loh ni sela inhnuaiah thingpui in turin kan chhuk thla vek dawn nia. Tin hei Upa Vanlaltlana Vellore lamah in check up in a kal a, ani hi Vellore lama kal reng a ni a, dam takin a lo thleng leh ta a, a hmel kan hmu a lawmawm hle a ni. Pathian ni naktuk ni 19 pawh hi he kan biakin luah thar, kan biakin thar luah denchhena a bik taka program ruahman chhoh a ni zel a, Sunday School Pangaiin kan nei anga tantu Pi Lalzidingi bialriatna a ni pawh kan rawngbawltu senior te zinga mi a nihna a ruat a ni. Zirlai 41na hlimna dik nei turin mihringin Pathian a mamawh tih leh 42na mihringin a zawn ber chu Pathian a ni tih kan zir anga kan zirlai te hi Assistant Superintendent Upa Doctor Hmingthanga'n min zirtir dawn a ni. Hei Sunday School hunah a hma khan chuan Pathian hmasa thleng khan chuan pawnah te engemaw zat kan thu thin a, hei kan biakinah hian tunah chuan a chhungah kan leng vek tawh dawn a, biak hming ziak hi puitling lamah chuan zakua 11 kan ni a, hei zakua 90 kan leng a ni a chhungah hian hming ziak zawng zawng pawh inkhawm mah ila, inkhawm thin pangngai a phei kha chu kan la thawl deuh dawn avangin thahnem ngaihchhuah ila kan biakin thar kan luah chinah hian chuan hming ziak tawh Helaia Aizawla awm kan nih chuan Sunday School ah hian lo kal vek tum ni sela, chhungte leh thian hmelhriat te pawh i insawm zel ang u. Chawhnin khawmah hruaitu upa Zaneih Tluanga a ni a, tantu Pi Thanchhungi bial sawmna, thuhriltu upa Aral Chamliana chhawmdawlna pual thawhlawm lakkhawm a ni ang. Zan inkhawm hruaitu Upa Lalthanghluana, Kohhran Zaipawl leh Kohhran Pavalai Pawl Zaipawl an zai ang a, thuhriltu Upa F Lalliantluanga a ni dawn a ni. Chu chu naktuk hun a ni a. Tin, kan biakin thar kan hawn hun tur hi November ni 25 inrinni leh hi a ni dawn a. Chawhnu dar khatah hawngtu Rev. Doctor C. Chonghmingliana, Moderator, Mizoram Synod a ni dawn a ni. A programme tlangpui hi zainah hian han inhriat tir leh ta ila, Biakin tualah, Biakin kawtah sawn hun hmasa kan hmang ang a, hruaitu upa Vial Tluanga, Bible chhiar leh tawngtai hruaitu, tin Biakin hawn Rev. Doctor C. Chonghmingliana, Moderator a ni ang. Tichuan Biakin chhungah kawngkapui hawngin kan lut ang a, Biakin chhungah inkhawm hruaitu Rev. Lalremruta Ralte bialtu Pastor, Bible chhiar leh tawngtai a nei ang a, Kohhran ziaktu inthu a puang ang a, Kristian Labu number 363 na nangma thil ropui te an sawi tih kan sa ang a, Biakin hlanna leh tawngtai hruaituin a hmang ang a, Zaipawl, Kohhran Zaipawl pui. Tin Biakin sak report Upa Lungai Lova Colony Secretary Building Committee. Tin Zaipawl, Venghlui Pastor Bial Zaipawl. Thuchah Rev. Doctor C. Chonghmingliana, Moderator, Mizoram Synod. Zaipawl, Mizoram Synod Choir. Tin, hlasak ho, Kristian hlabu number 553na, Aw Lalpa i malsawmna hlu, tin malsawmna min ṭin turin Upa H. Thangmawizuala, Moderator, Aizawl East Presbytery a ni dawn a ni. Hei hi inrinni programme a ni a, inrinni zanah pawh inkhawm kan nei anga, a tuk leh Pathianni chawhma pawh hi naupang lam Sunday School nei lovin Biakin puiah hian puitling leh naupang zawng zawng inkhawm hona kan nei dawn a ni. Tin chawhnu leh zan lamah pawh chutiang chuan programme kan hmang chho zel dawn a ni. Hei kan hriat tur pawimawh te biakin thar kan luah takah chuan han inhriat tir leh ta ila. Hei kan kohhran hi biakin pangaiah chiah kan inkhawm loh rei avangin kum sarih zet inhnuaiah hall ah kan inkhawm avangin kal hmang fel zawk te duhthusam anga thil tih tak tak a theih lova biakin pangngai hetiang kan han luah takah hian chuan kohhran committee in kan kal phung tur te leh kan tih dan tur tlangpui te han zam a, chung te chu theih hra a theih ang anga zawm hram kohhran mipui ten kan tum dawn nia. Pakhatna chuan biakin chhunga thlalak chungchang han sawi ta ila, he thlalak te pawh kan chak anga biakin thar ni bawk a mawi a, ka rawn thenkhatah chuan biakina thlalak te hi biakin vawn thianghlimna atan te an phal rei lutuk lo thin a, keini Kohhran Committee na kan han rel danah chuan. A duh te chuan heng kan maicham leh kan pulpit te, kan hmun pawimawh te ang te chu zah der zah thiam takin a duh apiang tan chuan hla thlalak hi phal ni se kan ti a. Biakin chhungah sa hawk deuh eng emaw khatiang awm lo turin thla lak kha chu theih dawn tih ka hre ta ila. Tin inkhawm chhuah chungchangah Kan inkhawmpui chuan usher te an duty a, tlar hma atangin a indutin min chhuah tir thin a. Tin, inkhawm chhuah hi kohhran tam takin a hma lam atanga a indawta chhuah hi an lo ching mek bawk a. Keini kohhran pawh hian hei hi i han ti ve chhin teng kan ti a, zanin atang hian kan hmang tan dawn a ni. A chhuak lo tur la thu fual tur a tlar hma thu kan awm a nih chuan hei Kohhran Committee te pawh kan chhuak hmasa kher lo vang a, a dawt atangin an chhuak mai ang a. He lampang hi kha lamah khan an chhuak ang a, kha lampang kha sawtah an chhuak phei ang a, he lampang hi kha lamah an chhuak ang a, a hmasa sa atang zelin hei kan tan dawn a kan thiam lo mai thei a, thalai lam ten chungte pawh chu a remchan dan angin ban dawnah hian chuan min rawn kai hruai ang a, kan han ti ve ang a, kan thiam mai ang tih kan ring a. A chhan chu biakin chhung hi ih kan han ban tawh hian zik nuaih nuaih mai te awl thin a, titi mur mur te awl thin a, chutiang ang lova ih Urhsun taka biakin chhungah hun kan hman theih na tan a tih a ni a, kan han practice tan dawn a ni zan in atang hian. Tin, zuk leh hmuam chungchang, tun hma atangin zuk leh hmuam chungchang hi i biakin compound ah chuan fimkhur a ngai e, insum a ngai e kan ti thin a, mara chu zuk leh hmuam tih kan tam khawp a, kohhran mite zingah hian inthiar fihlimin pawn lamah te kan pan hram hram thin a. A hran pain an puang thar leh chiah lo mai la, zuk leh hmawm chungchangah hian chuan a zu thin te hi inthir fihlimna chang kan hre tawh hle chuan kan hria a, amaherawhchu chuan puang thar leh ta ila, biakin compound ah hrim hrim hian chuan a zuk leh hmuam timi ten chu lamah chuan insum ni sela tih loh theih ni se kan ti a, a bik takin hei kan biakin floor leh a hnuai chiah kan kohhran hall floor te phei chu I zah leh zual ila, chutiang chuan zuk leh hmuam chungchang ah Kohhranin a han rel a ni. A dang lehah chuan hei biakin a thut dan tur chungchangah zainah pawh hei rem lutuk ngai lo pawn kan thu dik nghal viau mai a, kum upa lampang te chuan heng dawhsan lam te pan hram hram ni sela, Sunday School ah chuan hei kan hming te kan ziak tawh a, kan tih ang ang kha a ni tawh ang a, kum thar hming ziah leh hunah pawh Chutiang chuan a kum upa lampang te chu a hma lampang hi pan theih ni hram hram se kan han ti a. Zainah hian hei chu kan han ti tha nghal viauin a hriat a lawmawm hle a ni. Tin, thawhlawm chhiar chungchang, Finance Committee kutah thawhlawm chhiar hi kan dah thin a, amaherawhchu Covid hri leng vel avang khan kan kalphung ang khan kan zawm hlei thei lova, Tunah chuan biakin thar kan luah chinah hian chuan Sunday School Sunday School thawhlawm hi chu Sunday School Secretary rual ten an buaipui thin a. Chung bak Pathian ni zan thawhlawm helai maicham atanga lak chhuah leh chhiar fel hi Finance Committee member te group siamin an chang leh dawn a ni. Naktuk November ni 19 zan atang hian hman tan tur a ni ang a, December ni 10 thlengin group khatna te thawhlawm chhiartu tur a ni dawn a ni. Pu Zosangliana Convener a ni ang a, Pu Arla Rinliana, Pu Lalchangliana, Pu Hrangkunga Fanai, Pu Zairem Tluanga leh Pu Si Zarzoliana te group khatna thawhlawm chhiartu tur te a ni dawn a ni. Awle hei biakin hawn an thlen deuh chuan hna chak taka tih vut vut rem lo a lo nih chho tawh avangin kan han hmuh maiah hian biakin kawt velah te emaw eng emaw rawng hnawih chungchangah te gate chungchangah te felfai lo deuh a awm mai thei a, kan hmu mai thei a, he biakin hawn inrinni leh hian chuan tuna la felfai tawk lo deuh hlek saw notice board te pawh saw a chhin vuah hman a ni lova, chhin awm lovin kan han hmang rih a ni a, chutiang chuan a felfai thei ang ber leh zo felfai thei ang ber tur khan hma lak chhoh mek zel a ni a, khatiang awm a nih khan chuan engati nge tih zawhna kha awm rih lo sela, kan han hawn meuh chuan kim lo lai fel lo lai kan tih te hi chu kan tih fel vek hman kan beisei a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 24 chang sarih atang hian lo chhiar ila. Aw kulh kawngka te u, in lu chung kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hlun te u, in khai sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia, tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. Ropuina lal chu tu nge ni? Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, Lalpa indona thil thei tak chu a ni. Aw kulh kawng ta ka te u, in lu chung kha chawi sang ula a ni, kawngkhar hlun te u, chawi sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia, chu ropuina lal chu tu nge ni? Sipai ho te Lalpa chu amah ngei hi ropuina lal chu a ni. Lalpa ropui ber turin he biakinn hi vawiin zan atang hian kan luah a ni tih kha hria ila, tunge lal ber tur niang le? Ropuina lal Bible-in min kawhhmuh chu Lalpa engkim ti thei hi ropuina lal ni. Chuvang chuan he biakinn thar kan luahnaah pawh hian Lalpa ropui ber rawh se tiin kan thinlungah Kan kan vawng tlat tur a ni. Pathian he thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, nangmah hruaina leh awmpuina in biakinn thar mawi tak leh tha tak nangin min pe a. Amaherawhchu chu Lalpa he mawina leh a thatna ringawt hi kan tan chhuan tlak a ni lo. Chuvangin Lalpa kan duh ber chu Nang ropuina lal hian he inchhung hi luah ngei la, chu mi luah theihna tur chuan keini mipuite pawh hian kan kulh kawngkhar te kan khaisan a, nangmah lamah kan inhawn theihna turin kan thinlung hi a te ber atanga a lian ber thlengin min buatsaih ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan rawn dil a che. Amen. Le tunah chuan kan tantu Pi Lalrintluangi kan lo sawm anga, ani hi kan han ruatna chhan pawh Kohhran hmeichhia Chairman a ni a, chu chu tunah i lo sawm ang u. Awle zan inah hian Biakin thara kan inkhawmna hmasa berah Tanna hun ka lo chan thei avang hian ka lawm em em a, Kohhran hruaitute hnenah pawh lawmthu ka sawi a, vannei pawh ka inti em em a ni. He biakin luah thei tura damna min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Heti lai hmunah hian ka tan dawn tih ka hriatin Ka rilruah Pathian thu a lo lang nghal a, chungte chu zan inah hian han chhiar chhuah ka duh a. Bible chang hmun thuma mi i lo chhiar ang u. A hmasa berah chuan Psalm 84na chang khat atanga chang li, chumi zawhah chuan chang sawm atanga 12 kan chhiar leh dawn nia, i lo chhiar ang u. Aw sipai hote Lalpa, I awmna te chu a va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biak inhung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, ani a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian! Hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a, suahsualna puan inte awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa Pathian chu kan ni leh phaw a ni si a, Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe ang a, dik taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lovang. Aw sipai hote Lalpa, nangmah ringmi chu a eng a thawl e. Psalm 92 chang 12 atangin, Mi fel chu tum angin a duah hluah hluah ang a, Lebanon tlanga sidar thing angin a thang uak uak ang. Lalpa in a phun te chu kan Pathian biakin hung chhung kawt laiah chuan an duah hluah hluah ang. Tar hnu pawh in an la rah fo vang a, tuipai teuhin an hring hluah hluah ang. Lalpa chu mi dik tak a ni tih lantirna turin. Chronicles pakhatna bung 24 chang 11 atangin, Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna leh chakna i kutah a awm a. I kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che a, i hming ropui kan fak e. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Lalpa zan inah hian kan lawm e. Lalpa biakinn thar tha tak mai Lalpa nangin min pek avangin kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan hrilh che a. Lalpa hun kal tawh te kha han thlir kir ila. Lalpa Kohhran a indan tirin Lalpa biakinn hmun pawh kan nei lo va, kum ruk chhung zet mai mi inah te inkhawmin Beginners Department te Primary Department te chu mi sitting room ah an inkhawm thin a. Mahse Lalpa chuti chung pawh chuan Kohhran ho ten hrehawm pawh kan ti lo, kan hlim em em a ni. Tichuan kum ruk hnuah chuan Lalpa Biakinn hmun tha tak mai nangin heti lai hmun hi min pe ta a, tichuan Kohhran hoten a kan sum nei anga kan sak thei ang tawkin tiin a sam type in kan han sa a, tuk tinin Kohhran mipuite phur takin kan hnatlang a, Lalpa damlo chung chung te pawh khan kan hnatlang thin a, kan phur em em a, a nuam kan ti a, kan lawm a biakinn hmun kan neih kha. Tiang chuan a sam type ah hianin kum 20 dawn kan awm a, chu kum 20 dawn kan awm chhung chuan Lalpa Aizawl leh a chhe velah te chuan biakinn tha pui pui concrete building in nei lo an awm lo. Nimahsela Lalpa tu biakinn mah kha kan awt lo va, keimahni nei tawk min pek a sam type biakinn ah khan hlim takin kohhran hote kan lawi a, Kan lawm em em a, Lalpa Kohhran mipuite pawh Lalpa kan hlim thin a. Khati hun lai khan naupang Sunday School te pawh a zawnin kum sawm lai mai naupang inkhawmpuiah te pawh khan lawm an pakhatna te kha an la a nih kha. Lalpa kan va lawm em, khang hun lai te kha Lalpa a ngaihawm ka ti a. Tichuan hun a lo kal zel a Lalpa, nangin biakinn tha zawk te min han pe ta a, kan va lawm em? Lawmthu kan hrilh a che zan inah hian kan biakinn hi kan chhuang ve em em a, a hma lam atang te, a sir lam atang ten thla te kan la a, kan post chuai chuai a ni. Lalpa, amaherawh chu nichinah kan chairman in a rawn sawi tawh ang khan, He biakinn a mawina leh a ropuina hi chu Lalpa kan Pathian a ve chauh a ni a, a chhunga chengte hi Lalpa kan pawimawh em em a ni. Chuvangin Lalpa kan Pathian Jakoba hnenah chuan, I pianna ramah kir leh tawh rawh i tih kha Lalpa keini pawh kan pianna Lal Isua Krista Kraws-ah hian kan kir leh a hun tawh a ni. Khawngaih takin Kohhran mipui zawng Sangte hi Lalpa, i kraws thil tih theihna hmangin min khawih nawn leh la Lalpa kan Pathian, he kohhranah hian in lungrual tak leh hlim taka kan chen za ho zel theihna turin Lalpa, nangin min awmpui la kan duai hnenah kan rawn dil a ni. Lalpa, i ram lo thleng rawh se mitin hnenah hian a tharin i ram chu lo thleng leh rawh se. Lalpa, nangmah fak kan ning lo, nangmah chawimawi kan ning lo. I Bible chang thianghlim kan rawn chhiarah khan Lalpa, i biakinn hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aina tha zawk si a tiin Psalm ziaktu chuan a lo ziak a ni. Chuvangin vawiin nia hian Lalpa eng ang tlukin nge biakin hi kan ngainat tih hi nangmah ringtu te hi kan inenfiah a ngai a ni. Khawngaih takin Lalpa kan vanneih zia te nangin min hriat tir la. Kan chhe velah te leh Lalpa khawvel ram zau zawk te kan ngaihtuah chuan indo thuthang te lir nghing te kan hria a, an tuar nasa em em a ni. Nimahsela keini chu chutiang tawrhna awm lovin biakin nuam takah biakin tharah te kan han inkhawm thei te hi Lalpa a ropui kan ti a, kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Lalpa zan inah hian khup zawi tawh te, ban uai thla tawh te kan ni Lalpa min ti char sak leh ang che Lalpa kan Pathian. He kohhran ah hian kohhran rawngbawltu pawh mi zali deuh thaw kan awm. Lalpa kan Pathian, he kohhrana rawngbawltu te hian eng ang rilru puiin nge i rawng kan bawl thin tih te kan in enfiah theihna turin Lalpa thlarauin min awmpui la, thinlung dik tak pu chunga Lalpa i rawngbâwl hna hi khawngaih rawngbâwl hna a ni tih hria a, nasa zawk a phur leh zual a Lalpa, na chung chung pawhin hrehawm chung chung pawh a Lalpa i rawngbâwl hna hi kan thawh zel theihna turin Kohhran hote thlarau hmun khatin min pawlin min awmpui ang che. Zaninah hian kan chawimawi che a, kan fak che. Chawimawina te, lalna te, thuneihna te, ropuina te i ta ni vek. Rawh se, heng zawng zawng hi khawngaih min chhandamtu i Fapa Lal Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil e. Amen. Hei zanin hi program a tam deuh hret a, inkhawm pawh a rei deuh hret ang tih kha hria ila, biakin thar luah a ni bawk a, chuvang chuan hei report na te hi ngaihthlak a ngaiin kan hria a, nakin A hawn niah chuan pek tho tur ni nain keini helaia biakin han luah hlim a, a inkhawm ho tena kan biakin kan sak dan chanchin leh tul ang te han hriat kha thain kan hria a, chuvang chuan tunah hian kan building secretary upa lungngai lo hnen atangin report an ngaithla dawn nia i lo sawm ang u. Awle hei zaninah kan biakin thar leh mawi tak mai kumkua zet kan sak hnuah luah theia kan awm hi a ropui hle a, Lalpa chu fakin awm rawh se. November ni 12, 2014 khan kan biakin hi kan sa tan a, chuta ang khan kumkua a lo nih meuh chuan Kan han luah thei tur hi a lawmawm hle a ni. Hei zanah hianin kan han lut a, mitin mai hi kan dak vak vak mai ti hianin hei ka hmaah hian Pu Mawizuala thu a, a lu hi a la awm mai mai loin ka hria. Kan dak a ti hian kan hawi vak vak a, hei mitin mai hi kan en kual a, A lawmawmin ka hria, a khawi lai mai pawh hi belhchian a dawl hle in kan hria a. Hmasa ber kan sawi duh chu hei biakin kan han sak tan tir atangin Kohhran Committee chuanin a mawi tur a ni tih kha thupuiah kan nei a. A hnung lam pawh hi mawi tur a nia, a hma lam pawh mawi tur a nia, sir lam pawh hi mawi tur a ni tih kha kan thupui pakhat a ni a. Chutiang chuan hei Pathian khawngaihna zarah Vawiinni hi kan lo thleng thei hi a ropui tak zet a ni. E, kan report tura hi chipchiar taka han sawi a chak awm hle mai a, marawh chu chipchiar lutuk lo a han tih dan kan zawng anga a chipchiar tak erawh chu kum tawp Kohhran report bu ah khan lo lang turah ngai tai langin tuna mi erawh hi chu a tlangpui deuh zawr zawr chauh rawn tarlan kan tum dawn a ni. An sawi ta ang khan Kan biakin hlui kha ni thum November 2014 khan kan thiat a, kan thiah rual rual khan a hnuai lampang laih kan tan nghal a, kan biakin hmun laih kha Sunshine Overseas Company te puihna a zarah chhawng hnih lai kan lai chhuak thei a, Kan biakin awmna kha hmun zawl ang kha a ni a, chu chu ground floor kan ti mai a, chumi hnuaiah chuan chhawng hnih kan lai chhuak a ni. A square meter anga chhut phei chuan square meter 130 lai kan lai chhuak a ni. Tunlai ram lei dan anga han chhut phei chuan man man tak tur a ni a, chu chu Sunshine Overseas te tanpuina zarah. Kan han lai chhuak thei ta mai kha kan lawm em em a, hemi kawnga remchang min siamsaktu Ku Ar Lalremsanga chungah kan lawm tak zet a ni. Tichuan kan ban khur laih hmasak ber kha November ni 12 2014 kha a ni a, chumi hnuah kan lai chho ta zel a, November ni 27 2014 khan hei kan upa senior Janina kan kohhran Inkhawm Chairman hi chutih laia kan Building Chairman nih lai a ni a, ani khan kan biakin lungphum hi a phum ta a ni. Tichuan chuta tang chuan sa chho zelin harsatna lutuk awm miah lovin Covid 19 hripuiin Mizoram a rawn nuai ve tak khatah khami kum 2020 khan thla sarih zet kan chawl a, kan hnam dang hnathawktute ho an haw vek avang leh Kha hripui avang khan hnathawh theih a ni lo va, thla sarih kan chawl a, chumi tih loh chu kum khaw chhung khan harsatna lutuk tawk miah loin inhliam na leh chet sual engmah awm loin kan tling thla thei hi Pathian khawngaihna liau liau a ni a, kan lawm tak zet zet a ni. Kan biakin kan ṭhi atanga a kum hnihna chiah Kohhran Hall kha kan luah chho va, Chuta tanga kum sarihna chiah tunah hian biakin thar kan luah lut leh thei hi a ropui tak zet a ni. Kan biakin awm dan hi tiang hian an sawi tail a, chhawng li sak a ni a. Ground floor kan biakin awmna hmasa bera kha khami hnuai lamah khan floor hnih kan lai chhuak ka tih tawh kha. A hnuai ber kha basement two kan ti a, chu chu two wheeler parking atan buatsaih a ni a, two wheeler eng emaw zat a leng a, tin chutah chuan kan power generator 63 kva hi kan dah thla bawk a ni. Tin a chung chiah hi basement two kan ti a, chutah chuan Sunday school hall pathum, junior department te, inter department, sacrament department leh Masi Sangati kan dah a, tin hemi hmun awl dang zawnga hi car parking atan ruahman a ni. Tin hemi floor ah hian KTP music room kan dah tel bawk a ni. Chumi chung leh chiah chu ground floor kha a ni a, chu ground floor ah chuan Sunday School Hall dang pathum kan dah leh a, Beginners Department te, Primary Department, A hnuai chiah kha Sangati floor te kan ti a, hetia kan han sawi na chuan kan hriatthiam theih dan turin chu chu hemi choka floor hi kan kohhran thil tihpui ni khuaah fatute kan chetna ber leh kan ruai thehna hmun ber thin kha a ni. Chumi chung leh chiah chu first floor kan ti tawh a, tah chuan Kohhran Hall a awm a, Kohhran Hall ah hian Kohhran Office te dah a ni a, tin hemi floor a hi kan inthiarna toilet area kan ti mai a, toilet chhawng kan nei a, zun in chhawng kan ti mai, chu chu mezzanine floor an ti a, chu chu hemi kan biakin atanga zuk inthiarna hmun pui ber tur a ni bawk a, he lampang a chhim lamah hian Chu chu kan dah khawm thla deuh bik a ni. Chutah chuan Kohhran office te leh khulaiah tunah chuan Kohhran hall a nih dan tur ang taka ruahman tan a ni tawh dawn a ni. Tin, hei a chung ber hi a second floor a ni a, hetah hian kan biakin hi a awm a. Hemi floor ah erawh hi chuan zun in tlem azawng kan dah a, heti lampang ding lamah hianin Mipa zun in leh inthiar theihna a awm a, he lampang vei lamah hianin hmeichhe inthiarna leh mipa inthiarna a awm a. Tin, su ti lai piah deuhah sawn power house leh nge ni voh bik inthiarna special taka siam kan dah bawk a. Tin, kan hall floor ah khan voh bik inthiarna tha tak kan nei bawk a nih kha. Chu chung bakah chuan Reception counter pahnih kan dah a, reception counter chung ve ve hi tuizem lian tawk kan dah bawk a ni, chungte chu nakinah kan sawi ang a. Tin chuanin kan biakin hi hei kan han en ang hian in hnuai atanga inkhawm chho kan inkhawm chho vawi khatna a ni bawk a, a ban a awm lo a, hei kan secretary phei chuanin Kan lang uau tawh mai dawn a, zahthlak dawn mang e aw ti a, a hma kha chuan ban phenah khan a thu ve ran mai thin kha a nia. Hei zelah chuan kan lang ta vek mai a, lehlamah chuan a nuam hle mai a. Zau huau angin a lang na a, marawh chu kan biakin hi a lian lutuk thei lo va. A dung hi hei hemi pulpit bang atanga sawlai bang thleng sawn feet 71 a ni a, a vang hi feet 70 leh feet 62 a ni a, vestry ah hian feet 10 a awm bawk a ni. Chumi te nena chhut chuan feet 81 a dung a ni kan biakin hi. Kan lam tual hi zim kan ti mai thei a, khulai kan hall kha loh theih lovin kawngka kha helaia awm avang khan loh theih lovin a zau lo theih lo a, chuvang chuan heti lai kan han luah chho chiah hi chu zim ta riau a han hmuh kha a awl khawp mai a, amaherawh chu zim lutuk chuang lo a fit 30 a dung hi fit 30 a nia, a vang hi fit 60 a ni bawk a ni. Hangte kha kan ta lang a, tin hei kan hmuh ang hian Gallery a awm kual vek a, a hmasa lampang saw front gallery kan ti a, saw saw eh a dung khi feet 46 a ni a, a vang hi feet 12 a thuk a ni a, tichuan eh aw feet 26 a thuk a ni a, feet eh feet 64 a vang aw hetia a dung a ni tawh zawk mai chu khimi a vang khi feet 26 a ni a. Biakin chhungah hian fit riat a rawn inkhawh lut a, saw kan sound control room chung saw a ni a, fit riat a rawn inkhawh lut a, varanda chung zawng saw gallery chhuat a ni nghal bawk a ni. Tichuan veilam leh ding lamah hian gallery a awm kual bawk a, biakin chhungah hian fit nga ve ve hi a rawn khawh lut a, chuan a pawn varanda chung kha gallery chhuat a ni nghal bawk a ni. Hemi kan gallery veilam leh dinglam ami hi feet 12 avang a nia, a dung hi feet 46 a ni. Tichuan kan biakina leng zat hi han sawi ta elangin a tir taka kan plan na chuan mi 1200 leng ni thei se kan han ti a, kan han plan chho a. Amaherawh chu hei varanda eh varanda te kan ti tual zawl tlem a zawng tal awm lo chu Kan ti a tiang hian kan han tih kan tih takah chuan a tira kan ruahman ang kha kan pha thei ta lo, kan ram nei na lo zo ta lo deuh bawk nen tuna mi ang hi kan chhuah thei ta a ni a. Hemi a main floor ah hian hei a biakin main floor ah hian mi 568 kan inhnawh leng thei a, gallery ah khian mi 422 kan inhnawh leng thei a, kan vaiin mi 990 kan leng a ni. Hetiang sawi mai chuan kan biakin chu mi 1000 leng a ni kan ti thei ang chu. Chutiang chu kan biakin awm dan a ni. Tin, kan biakin satute chungchang hi tlem han ta lang ilangin architect hi mi pahnih kan hmang hman a kum kaw chhung hian A hmasa 2014 atanga 2016 kha Pu Laltan Pu Lalthanpuia chawngthu kan hmang a, ani ho hian a foundation te hall level thleng khan min tihpui a, structure engineer ah hian Pu Hrangthanga Zote kan hmang a, ani hi Zotlang veng khu a ni a, ani hian a duh uluk em em i Pu Hranga Sak tawh reng reng chu a ban hi lian tlangpui a ni. A ni ngaihdanah chuan mipui khawsakna tur a nih avangin a nghetin a rinawm tur a ni tih kha a ni tawp mai a. Chuvang chuan kan biakin ban te hi han en ulangin hmeithai intiat tiat deuh thaw hi a ni hlawm a ni. A lian em em a, an ban khur te phei kha chu zain han sawi vak kha chak awm khawp mai, kan ban khur laih te ang te kha a then phei chu lian khawp mai a. A hnuaiah hianin ban khur te kha a inzawm a ni maw? Ban khur feet 12 a hla te ang te kha a ban khur te kha a inzawm a ni hmun eng emaw zatah hian chutiang chu kan biakin a ni a. Tichuan hei Pu Thanpuia hi chhungkaw lampang harsatna avangin kan inruai zui thei ta lo va, kan hall 2016 kan sak thleng khan ani hian min ho va, amaherawh chu ani ho hian hemi a structure zawng zawng leh a ruang am hi kan ruahman vek hman a ni. Chumi hnuah chuan Pu Samuel Lalfana Khatla, TBL Architectural Consultant tih te saw kan va sawm a, an nin lawm takin kan sawmna min lo ngaihpawimawh sakin Mi khawi tawh hnu min chhunzawm sak hi kan lawm em em a ni. Hei Pu Samia hianin 2018 kum atangin Vawiin thleng hian kan zawh thleng hian ani hian min ho nghe nghe a ni. Tichuan kan biakin nichina kan sak kan sawi ta ang khan kan biakin sak na hmanrua hrim hrim hi a hun lai i ti mai ang kim kan kan theih ang tawka a tha a tha ber kan tlin lo ni pawh a tha ber dawttu hi kan hmang deuh zel a ni. Cement te, rawra te, balu leh iron rod tih teng te pawh kha a tha ber kan hmuh theih tha ber zel kan hmang a ni. Balu teng te pawh kan uluk em em a, a hran pa ngat a motor a thiar tir te kan nei nasa em em a ni. Tir lampang ngah phei kha chuan chutiang deuh vek chu a ni a ni. Chuvang chuan kan hmanraw thenkhat hi han tarlang ila a zawng zawng chu zanin kan tarlang Vek thei lawng hi hun a kal chak khawp mai a, hmasa berah chuan a chung hian sawi tai langin a chung rangva ah hian Dyna roof 5mm kan hmang a, a hring kan hmang a ni. Chungte pawh chu chanchin sawi fe tur a awm a, mahrawh chu sawi tawh lo mai langin tin a thir structure a hi Tata Steel Ngat Tata Steel Company atangin kan chah a, SM Corporation Guwahati te kal tlangin Tata Jamshedpur atanga zuk phurh ngat kan hmang a ni. A hnathawktu tak erawh chu hemi structure rawn khawihtu tak te erawh chu Pu Lalrantluanga Venghlui ten an rawn khawih a ni. Tin, a chung kan chih hma khian hei hi kan hriat tlan pawimawh hle in ka hria, a chung kan chih hma hian insulation sheet An ti a, chu chu kan phah chhuak vek phawt a, chumi chungah chuan rangva hi kan chih chauh a ni. Chu insulation sheet chu Aerolam XLPE 19mm a chhah kan hmang a, chu chuan rangva sa lutuk tur, biakin chhunga rawn lut tur nasa taka lo veng him tura ruahman a nih mai piah lamah ruah surah ruah sur bengchheng Nasa taka veng thei tura ruahman a ni bawk a ni. Tin, hei kan tukverh hi han en ulangin UPVC a ni a, hei hi Rajasthan atanga rawn siam a ni a, hei hi Lingle Company Rajasthan te rawn siam a ni a, a rawng hi walnut colour tih a ni a, han khar te han khar u vek chuanin sound proof a ni a, sound tan pawh hianin tha tak a ni a, hei hi Rajasthan atanga rawn phurh vang vang a ni. Tin, a darthlanga hi a hnuaiah hianin frosted toughened glass, toughened glass vek kan hmang hei gallery railing ah pawh hian toughened glass kan hmang a, han tih keh palh pawhin Sawm buaih thei ang chi kha intih palh awm thei lo a, sawm buaih thei ang chi vek kha a ni a. A hnuaiah hianin frosted toughened glass kan hmang a, a chung gallery ah hian hei hetiang en pawh hian han en ulangin pawn chu khual a eng uau mai a tih thei tur khianin a awm a, khi khi reflective bronze toughened glass tih kan hmang a ni. Chuan step leh hei pawna tile zawng zawng hi Johnson tiles kan hmang vek a ni ti tawp tawh mai ang khalak khan. Tin hei ceiling hi kan hmu ang a, kan ceiling hi chi hnihin a kal a, a laia mi zawng hi khawngaihin kan sound control tang khan vawi khat han hmet thim zawk teh u stretch ceiling hi kan hriatthiam theih nan aw a lai mi zawnga hi Lo stretch zauh kha aw. Aw kha kha hei a lai mi zawnga hi stretch hemi hi translucent stretch ceiling an ti a, hei hi French ram siam a ni. French ram atangin an zuk chah vang vang a, tichuan a dang zawng erawh hi chu MR gypsum board kan ti a, hei pawh hi Guwahati atanga kan chah vek a ni a. Hemi Translucent stretch ceiling erawh hi chu French ram atangin Pu Hminthang Siama Active Sound ten min chahsak a nia, an in an rawn fit a tih mai ang, phai lam atangin an rawn fit vek a, an uluk khawp mai chung pawh chu sawi tawh hrih lo mai langin hemi gypsum board rawn fit tute erawh hi chu Pu Benjamin Lalnunkima Ramhlun South ten an rawn thawk thung a, tin electric Wiring leh a fitting zawng zawng, a pawn kah enna zawng zawng te hi Pu Lalthansanga tuikhuah tlang ten an rawn thawk thung a ni. Tin, kan sound system hi kan sak tan tir atangin sound ah enge in hman dawn, in khai dawn nge a sirah In inkhai dawn, a lai hian inkhai dawn nge tih hi zawhna hi kan tawng nasa khawp mai a. Thenkhatin hetiang hi khai reng reng suh u ti pawl kan awm a, thenkhatin a sirah chuan dah miah suh tih te, kohhran thenkhat hi a seat hnuaiah te hian an lo dah hlawm a, thenkhat chu thenkhat chu ceiling chhungah an lo phum bawk a. Advice hi kan han dawng hnem khawp a, kan sound engineer sound engineer te pawh kan rawn ve nual a ni, kan architect te kal tlangin. Tichuan kan biakinn atana tha ber tura ngaih Nexo company, Nexo M10 eng nge ni line array model hi model thar a nia, hemi Nexo hi Mizoramah keini chiah hian kan la hmang a, remna ni ah khan Bangalore atangin hemi rawn test tur hian an lo kal ngat a ni. Chu chu kohhran dangte pawhin-a ngaihthlak thei turin an rawn test a, hei vawiina kan sound hmana hi a ni a, khawvel huap ang pawn Nexo sound-a hi zahpui awm lo ber ta zinga mi a ni tih kha kan hre dawn e. Amaherawh chu Nexo company hi Yamaha USA in an lo lei tawh a, chuvang chuan kan sound-a hi a speaker leh Power amplifier taka hi Nexo company ania, a bak zawng hi chu Yamaha a ni thung a ni. Hemi a subwoofer te, a thil dang, a speaker dang ho hi Yamaha vek a ni thung a ni. Tin hei kan microphone hman ho teng te pawh hi kha kha chu ceiling kha duh tawk leh sound lamah hian duh tawk leh ta mai langin tichuan kan chhuat hi hat en leh ta ila kan Chhuata hi bazar atang carpet var pangngai kan phai emaw an lo ti mai ang tih kha ka hlau deuh a, hei hi vinyl floor a ni a, vinyl floor hlai chi kan ti mai a, hemi hlai hei hi Armstrong Medintech Plus an ti a, sound atan pawh tanpuitu tha tak a nih theih rualin a nal lo a, thil tam taka a thatna hi an sawi hnem khawp a, tun hunah hian kan sawi seng lo vang a. Chuvang chuan hei hi Guwahati atanga Advance Engineering Company ten min rawn tihsak a ni a, a colour hi Freesia Pearl tih a ni a, hei hi heti ang a hlaia hi biakin tunlaiah chuanin an lo hmang ta sup chu kan sak chhung a rei a, a hmang hmasa pawl kan ni lo, a chah erawh chu kan chah hma khawp a, hmang hmasa ber pawl tur ni tur ang kha kan ni amaherawh chu. A kum kaw hnuah kan hmang thei ta chauh a ni. Kan thutthleng zawng zawng hi kan thutna kha a thar kan siam tir vek a ni a, teak thinga siam a ni a, Pu Hmingthan Mawia ramhlun veng thar te rawn siam a ni a. Tin hei gallery railing zawng zawng te, kan kawngka pui te hetiang zawng zawnga hi Pu Ngurthan Zuala Sailo Salem veng te rawn siam a ni a, tunah hian kan la complete thei chiah lo a, a bikin kawngkapui pathum saw a pawn lam atanga cheina hi kan la ti zo hlei thei lo a, tun kalawm chho turah hi chuan kan zo thei ngei tawh turah kan ngai a ni. Ten sound treatment khi gallery ah hian kan hmu anga khi khi rawng dum hnawih a ni satliah lo a, khi khi sound treatment a ni a, polyester fiber acoustic wall panel tih a nia khi khi uluk takin khimi a sawi awm dan tur te zawng zawng te pawh khi sound treatment tur atan bik liau liau a ruahman a ni. Ten kan biakin rawng hi Morning Glory tih a ni tawp mai a ni, Morning Glory. A chhung lam pawh hi a nia, a pawn lampang pawh a ni a, Asian Paints kan hmang vek a ni. Tin hei a lai ta hemi a bial a lai ta leh helai sir a rawng tlem a dang lama hi Nickel Grey a chhunga mi hi a ni a, a pawn lama a rawng dang a design cheina saw Igneous Rock an ti thung a ni. Tin. Biakin hei gallery lampang chhohna step ah te, a chhuk thlakna step ah te steel railing, stainless steel railing kan hmang vek a, hei hi Pu Lalthangmawia Kiki Steel Fabrication Mission veng te rawn tih a ni a. Tin hei kan banner hi kan hmu ang a, hei ngati nge maw a van awm lai ve mawle pawh kan ti mai thei a, hei hi duhna lai lai hian sawn thei a ni a, remote control a control thei a ni, hetia hmeh hian a chho a, hmeh leh hian chhuk thla thei vek a ni, tin hei kan ceiling fan te pawh hi remote control vek a ni bawk a ni tih te kha kan tarlang duh a, kan banner hi Silal Muanpuia LSP Fabrication bungkawn te rawn siam a ni a, tin khu kan main gate ah khuan signboard lian tha tawk tak. Mawi taka siam tura ruahman a ni a, Mizoram Presbyterian Church, Upper Republic Kohhran tih tur a ni a, tunah hian Pu Pu Lalpianzuia, Pu Lalpianzuia'n a khawih mek a, a la zo lo deuh a, a hawn nia chuan peih hman ngei turin kan. Ang khan kan biakin hi a lian lutuk lo va, duh angin room te pawh hi kan la indaih lo va, a bik takin ktp, Kohhran Hmeichhia, Kohhran Pavalai te pawh Kohhran Committee chuan room pek te pawh an duh a ni. Amaherawhchu kum thar lampang hmachhawp atan dah a ni a, kan Chukidar Quarters khu vertical extension ti tura ruahman a ni a, AMC lam tang pawn phalna kan la vek tawh a, khumi kan sak zawh theih hunah chuan hemi biakin floor varan eng nge ni tual zawl zauhna tur atana ruahman hi a ni a, chumi kan sak zawh theih hunah chuan KTP te, Kohhran Pavalai te, Kohhran Hmeichhia te pawhin room te pawh nei ve thei turah kan inbeisei a ni. Sum dinhmun hi tawi tein han sawi leh ta ila, kan biakin sak hma hian kan sum neih zat chu nuaih 200 kan nei a ni. Chu chu fix ah kan dah a, tichuan loan kan lak zawng zawng hi nuaih 290 kan la a ni. Kan la tam lo ang reng khawp mai a, a senso tak erawh hi chu hei Pu Mawizawl nen hianin tun kar lawm chho turah hian kan chhu tun dawn a, October thla thleng khan nuai 1125 10 6 245 kan hmang a ni, nuai 111 kan hmang, nuai za ka ti leh thin a, nuai 1125 chuang. Nuai 1100 hi kan hmang tling mai thei a, chu chu la hriat chiah lo a, chungte chu a ni. Tawp berah chuan lawmthu han sawi ta elangin kan kohhran mipui zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi duh a, hei lawmthu mihring a mimal takin han inhrilh vek sen a ni lo va, a satu vek kan nih avangin lawmthu han hrilh chuang bik tur pawh kan awm nun chuang lo va, hmasa berah chuan kan Pathian nin he Biakin tha leh mawi tak mai min sak tir avang hian Pathian chungah kan lawm tak zet a ni. Ten Kohhran mipui ten theih tawpin kan kan thawhlawm ipa te kan tih mai bakah a hran pain mi thahnem ngai ten sum tam tham tak tak te an rawn thawh thin a, chung te vang chuan thawhtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. KTP Kohhran hmeichhia Kohhran pavalai ten theih ang tawkin sum leh pai nen tha nen an rawn thawh thin a, an chungah kan lawm em em a ni. Tiang sawi hmaih hauh loh tura kan duh chu kan biakin thenawm te, kan biakin bul hnai vela awm zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi duh a ni. Kan laih tan tirh phat atangin kan bengchheng nghal em em mai, zan khua a lei laih zan chang te a awm a, kan bengchheng em em a, a khu bal leh ri bengchheng zawng zawng chhel taka lo tuartu te ania an chungah kan lawm em em a. A phun nawi hauh lova vawiin min thlenpui hi kan lawm tak zet ang chungah kan lawm tak zet a ni. Tin kan supervisor, hei kan sak chhung hian supervisor hi engemaw zat kan nei a, hmasa ber hi Pu Lalchhuanawma a ni a, ani hi kan sak tan tirh a hall thleng khan a awm chilh rawt a, ani hi engineer a ni bawk a, ani hian theihtawpin hma a la a, chumi vang chuan tun dinhmun hi thleng thei kan ni a. Hlawh pawh lam eng nge ni phut miah lo engmah la lovin chaw te hi chaw te kha hetah a hmunah hian an pe hial thin a ni chhungte khan chutiang thawpa inpe chu a ni a, a chungah hian kan lawm em em a ni. A ni hnuah hian Pu R Lalremsanga Pu Upa Lalpiangthara te Pu R Lalremsanga te leh Upa Lungailo Kawlni leh Pu Si Lalthankhuma te hian a tlang kan kawm a ni. Eng kan supervisor zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan architect te kha kan han sawi ta ang khan Pu Thanpuia leh Pu Sami te chungah khan kan lawm em em. Pu Sami phei hi chuanin kan sak hi a mawi theih dan tur mai bakah kan sen tlem theih dan tur hi min ngaihtuah pui nasa em em a, chungah hian kan lawm tak zet a ni. Tin, Kohhran Committee leh Building Committee chungah hian lawmthu sawi ngei ngei hi tulin kan hria a. Chhan chu Kohhran Committee hei tuna kan sawi zawng zawng kha Architect te chuan rawn plan mai a, tah chuan Kohhran Committee in kan lo an lo thlir a, Chumina building committee in a thlir leh a, sign sawisel ngai hei ti tha leh se chutiang chuan tha lo ami kan han ti a, chutiang zawng zawng an tih hnuah chuan a tawpah kan pawm tlang a, chutiang chu chutiang a sak zel chu a ni. Eng emaw hlek awm se Kohhran committee leh building committee in a thlir hmasa zel a ni. Amaherawhchu Covid te hripui te lo len ta khan Committee reng theih a ni ta lo va, chumi vang chuan sub committee te din a lo a lo ni chho ta zel a. Chung sub building sub committee ten building committee aiawhin chak takin hman la a, chung committee te chu ring ngamin building committee hian rilru leh tha zawng nasa taka seng chungin lo tawiawm hi an an chungah kan lawm tak zet a ni. A tawp berah chuan lawmthu mimal tin te kan inhrilh seng lo a, he biakinn sakna atan tha thawh tu zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi. Chumi rual chuan kan biakinn sak chhung hi a rei a, hei eng nge ni a design thu ah te, a hawi dan ah te, kawng tin rengah hian Duh dan hi in ang lo thei khawp mai. Ngatia chuti chuan in ti loh, chuti chuan ti ta che u tih hi kan tawng hnem em em mai a. Helai hian ngati nge hei hi in dah tih te khatiang chi kha a tam em em a ni. A satute ngei ngei pawh hian keimahni duh dan ang hian kan sa thei bik lo a. Committee in a duh dan an sawi a, chutiang committee kal tlang zel chuan sak a ni a. Vawiinah hianin kan duh dan lo anga a lo chhuak a nih pawhin chu chu Kan pawm thiam hi pawimawh em em a ni. Chutih ruala kan sawi duh chu kei hi Secretary berin kan awm chho a, thahnem ngaihana a kan sak chhung a rei a, hemi chhung hian a chang chuan intih thu loh theih loh chang te a awm a, chung hunah te chuan rawngbawlpui te leh thawhpui te rilru han tih nat chang te pawh ka nei nasa ang tih ka ring a, chungah chuan in mi ngaihdamna leh in mi hriatthiamna kan ngen tak meuh a. Thahnem ngaihna avang a ni tih min lo hriatpui turin kan ngen chu a ni. He biakin ropui leh mawi tak hi Pathianin a kohhran hote tan thlarau lama kan pur chawkna hmun, kan intihchak tawnna hmun atan kan hman theuh theihna turin theihtawp kan chhuah pawimawh hle a. Rual chuan a satu keimahni kohhran ho zawng zawng te hi Lalpan nasa takin mal sawm theuh cheu sela tih hi kan tawngtai na a ni. Ka lawm e. Mengbar hlak khawp mai. Program te sep kan kal zo tawh a, program tak tak ah kan kal tan ang a. Hei building report hi an tui a, a sei lo thei lo va. Kohhran committee kan reina ber pawh hi building enkawltu ho an report, Pu Mawizuala an report a, Pu Ngailo an report a, chutah Pu Thara an report a, pathumin an report phei khan chuan Kohhran committee rei lo thei lo ni. Chutiang deuh chu nia zania pawn kan inkhawm kha a rei lo thei lo va, a rei dawn ka tih kha. Chuvang chuan tunah program tak takah kan kal tan anga tawngtai rualna kan nei ang a, chumi kan tawngtai rual zawh chuanin Zaipawl, Upper Republic Kohhran Zaipawl kan sawm ang a, Zaipawl pahnih kan nei a, tin a Zaipawl a pahnihna bial Zaipawl erawh chu kan Pastor in hun a nei dawn a, chumi chuan a duh hun hunah a sawm ang a, a tawp thlengin Pastor kutah kan hlan tawh ang a, tunah chuanin tawngtai hona Lawmthusawi tawngtaina hei kan inkhawm chhan ber pawh a ni a, chu laia kan tawngtaina tura kan theihnghilh reng reng loh tur thil pathum kan thlang a, chu chu kan ngaih pawimawh ber tur pathum. Pakhatnaah chuanin Pathianin min luahpuina, Pathianin min luahpui loh chuanin biakinn lian tha eng ang pawh ni sela awmzia awm lo a ni. Chuvang chuan Pathianin min luahpuina Ngei kha kan dil ang a, Pathian hnenah tih tak zetin kan dil ang. A pahnihnaah chuan Lal Isua lalberna a ni tur a ni. Lal Isua'n hmun sang ber a chang tih tur a ni. Chuvang chuan Lal Isua lalberna, tuma mimal lalberna, Kohhran Chairman lalberna pawh a ni lo, midang ho lalberna a ni lo. Chuvang chuan Lal Isua lalberna Kohhran a ni ngei ngei tur a ni. A pathumnaah chuan Thlarau Thianghlim chenpui Kohhran Thlarau Thianghlimna chenpui tlat an zaiin Thlarau Thianghlim an lo khat ta a ti a nih chu, chu chu Kohhran mipuite tan pawh duhawm ber nghe nghe a ni. Chuvang chuan hemi pathum hi kan tawngtainaah hian kan thlen ang a, Pathian che Pathian luahpui ngei Kohhran a ni tur a ni. Lal Isua lalberna. Kohhran a ni ngei tur a ni. Thlarau Thianghlimina a awmpui tlatna chenpuina Kohhran a ni turin chim pathum chu kan tawngtaina theihnghilh lo reng reng ila lawmthu kan sawi anga chumi erawh chuan heng hi a nia bak dang kha chu kan rilrua kan ngaihtuah ang ang khan kan cham tawh zawk anga thil dang inrinna zana kan tih ang thin dang kha chu ka rawn sawi lang lo va, hei hi a pawimawh ber pathuma hi kan kohhran tan hian chuan a tha ber a ni. Hemi pathum hi kan kohhrana awm tlat chuan kohhran hi a nung reng dawn a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh a, chuvang chuan tawngtai rualna kan nei ang a, a tawpna erawh chu rawn siam ka tum ang a, a rual theihna turin chuan tunah kan zai ni lo tawngtai ang u. A lawmthu kan hrilh che ni. Keini chuan heng biakinn te hi kan sa thei lo, keini chuan kan sa thiam hek lo, chuvang chuan nangmah leh biakinn hi nangmah Lalpa kan Pathian Ropuina zawng zawng, chawimawina zawng zawng hi i ta a ni a. Chu chu he Kohhranah hian a lo thlen ngei theihna turin i Thlarau Thianghlim hnathawh kan mamawh. Thlarau Thianghlimin he Kohhran hi min chenpui tlat sela, kan hma min hruai sak sela. Tichuan Lalpa, chu Thlarau Thianghlim chuan Lal Isua rawn chawimawi ngei sela, Lal Isua'n lalna chang sela, Lal Isua lalberna Kohhran, i nangmah chenpuina Kohhran, Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina kohhran neih ngei theihna turin i thlarauin chu chu Lalpa min tihhlawhtlin sak thei turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. I hla thlan chu ka duh viau mahse rei tawh bawk si a, kan thlang lo mai ang eng chu. Pastor hian min ken theih chuanin kan hla hnuhnung atan hianin hla number 52 na kha kan duh ang reng khawp mai a, Lal Isua hming i fak u tih khuang hnih ngeiin sa a ila kan duh a, mahse Pastor in a thu thu a nia nga tawp thleng khan kan hlan dawn a. Tichuanin tunah chuan Upper Republic Kohhran Zaipawl te Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u, inthlahrung miah lovin duh tawk a zai tur a ni e. Zaninah biakin tharah kan inkhawm hmasa bera thusawina hun kan chang hi lawmawm ka ti a, e lawmthu ka sawi duh a ni. Pathian hian a hmun thianghlim te, a thil ser thianghlim te ti tur hian ruahman tur hian Thlarau Thianghlim hi a pe thin a. Bible a kan hmuh ah chuan Pathian bawm siam tur khan Bezel, Bezalel kha ruat a ni a, Thlarau Thianghlimin finna leh thenthiamna a pe a, Pathian bawm kha a siam ta a ni. Kan biakin kan sak chhung hian Pathian Thlarauin e min luah niin ka ring a. Pathian Thlarauin min luah lo se chuan hetiang hi kan sa chhuak zo lo maithei. Upa te Thlarau pawh luah hlein ka hria a. An luah thuk zia chu biakin kan sawi tawh chuan in committee a rei dawn tih la kan ti sual lo nghal a. Khati khawp khan an tuipui a, an tuipui theihna atan khan Pathian Thlarau in a luah ngai tlat a, chumi avang chuan he biakin hi a lo ding thei ta a ni. Chuvangin Pathian Thlarau Thianghlimin a satute a luah a, kan luah hnuah pawh hian a rawn luah zel ang tih hi ring ilangin chutiang chuanin biak buk sak te hian a mai lo va. Pathian malsawmna dawng bik te chanvo a ni a. Lal Davidain temple sak a tum a Pathianin a phal reng reng lo. Thisen chhuah mi ten hei hi an ti tur a ni lo. I fapa in a la rawn sang a ti daih mai ni. Chuvang chuanin heng biakin sa thei a kan awm te hi Pathian malsawmna nasa tak keini generation leh keini ho hian Satlaka min ruat hi Pathian malsawmna a ni tih hre thar leh turin ngaihtuah thar leh ila tiin kan sawi a ni. A lawmawm ka tia ka hawi vang vang a, biakin bulb an nei hlai lian mange ka tia. Kha kan building secretary kha chuan eng eng emaw tiin a rawn sawi kual ta a ni awm tak takin kei chuan biakin bulb hlai lianpui an vuah tih kha ka sawi thiam dan a ni thung a ni. A lawmawm hle mai. Eng pawh ni se e thu han neih tam a chak awm a, a hun tawh lo va. Pathian thui ngaithlang u. Zaina thuchah. Ka rawn inbuatsaih tur chu kan tantu khan Bible thu Psalm 84 na kha a rawn chhiar tawh a, kan chhiar nawn leh ang a, an lo theihnghilh tawh takin chang bul atangin, Aw sipai hote Lalpa i awmna te chu va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biak inhung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, I maicham bulah te chuan chawng zawng in bu a chhep a, va mur pawh in bu a nei a no dahna turin i in a awm te chuan eng a thawl e, nang chuan fak fo vang che. Nangma chakna nei mi chu eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu tan a ruam chu an zawhin tui hna awmna te an siam thin a, a ni ruahtui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh thin. Chakna atangin chak leh zualna an kal thin a, Zion-ah Pathian hmaah chuan an inlan theuh thin. Chang sawmna, I biak inhung chhung kawr lai ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a. Suahsualna puan inte a awm ai chuan kan Pathian biakin kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Psalm 42-na Chang bul atangin lo ngaithla lei langin, Sakhi luite tui chak a tho huam huam ang hian, Aw Pathian, ka nunna hi nangmah chakin a tho huam huam a ni. Ka nunna hi Pathian chakin, Pathian nung chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan ang aw? Ka mittui hi a chhun a zanin ka chaw a ni. Khawiah ngei Pathian lem in lo ti cham chi a? Heng hi ka hre reng a, ka nunna hi ka chhungah ka lei bua a, mipui zinga ka kal a hlimna leh fakna ri nen. Mi tam tak kut Pathian biak in pan a, an hma ka hruai thin zia te kha, aw ka nunna engah ngei kun reng, engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna avang chuan avangin amah chu ka la fak dawn si a, Lalpan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmah kuanin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu. Keini Presbyterian Kohhran kalphungah chuan chanchin tha hril hi kan ngai pawimawh a ni tih entirna atan maicham e pulpit chu mi zawng zawng hmuh theih turin kan hung chhuak a. Chu chuan thuhril, chanchin tha hril kan ngaih pawimawh zia kan lantir a. Lalpa zanriah eh Lalpa sakramen kan ngai pawimawh a ni tih entirna atan a hma chiah maicham kan hung a. Chu chu mi zawng zawng ten Lalpa eh sakramen te an ngaihhlunna atan leh inkhawm hotu thutna atana buatsaih a ni. Chutiang atana biakinn thar tha tak mai zenah Upper Republic Kohhran te min pek avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. He hmunah hi nangin rawn luah la, mitin an rawn kal khawm dawn a, chak lohna hrang hrang nei te, dam lo te, rilru taksa thlaraua bawrhsawm te aniang nangin he hmunah hian lo pawlin lo awmpui zel la. I thu i chanchin tha nangin pung chhuak la, i mite tui hal malsawm la, ti chak zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmangin kan dil e. Amen. Bial zai pawl i sawm ang ule. Krista Kohhran tan kan ding, rilru a inzawm i, kan aw amah fakna, kan kut chak ropui nan. Vakbote zawng zeli Krista Kohhran tan Krista Kohhran tan kan di kan di nitin thawk zel chung ni Thahnem ngai leh huama thil eng pawh ti zelin kan thu thlung vawng tla ti Krista Kohhran tan Krista Kohhran tan kan ding rilru a inzawm i, kan nun kan pe tun chin ah chuan Krista Kohhran tan Krista Kohhran tan kan zai. Kan zai hlim takin Hosana. Min zalen tir vangin, hnehna min tiam vangin, Kan thupui ber hei hi. Krista Kohhran tan, Krista Kohhran tan kan ding rilru a inzawm i, kan nun kan pe tun chin ah chuan Krista Kohhran tan. Bial zai pawl te in zai thiam hle mai. Hla hi chu a satua zirin a mawi zel a lo ni tih kha a lang chhuak thin a, a lawmawm khawp mai. Zainah hian biakbuk hlutna kan sawi dawn a ni a, Psalm 84 ziaktu hianin Psalm 84 hi Pathian biakbuk fakna leh hlutna chungchang a rawn sawina a ni a. Mihringin Pathian a biakna atan biakbuk a mamawh zia a rawn sawi fiah chiang chiang hle a ni. Mithiam tam ber chuan He Psalm hi Zion hla tiin an dah a, a then chuan Biakzin hla an ti bawk a ni. He Psalm lo chhuahna Bawkte kut hun laia an hman thin niin an sawi a. Amaherawhchu Psalm 84 na chang kuana kan han en kha chuan thil pakhat kan hmu erawh chu, Aw Pathian kan phaw ber en teh i hriak thiam hmel hi en teh a rawn tih kherah kha chuan Davida thlahte lal atan hriak an thih changin he Psalm hi an hmang thin a nih dawn hi tih min ngaihtuah tir thei a. Chuvangin Temple ah lal turte hriak an thihin he Psalm hi an hmang thin a, an lal berte pawh khan Pathian biak buk an ngaina tur a ni, an ngaihlu tur a ni tih min hmuh tir thei awm e. A hun thu ah hian a then chuan BC pariat pakua vela e mi niin an ngai a, Jerusalem saltan hma biak buk luah chhoh vel lai thenkhat erawh chuan Babulon saltang hovin Jerusalem Temple an thlakhlelh zia thu, an ngaihzia thu an phuahna a ni ang tiin an sawi bawk a ni. Eng pawh ni se langin he Psalm hi miten Pathian biak buk an ngainat zia, an ngaihhlut zia. Chumi hmunah chuan lungawina te, thlamuanna te an hmuh thin zia. Chumi hmuna kalte chu Pathianin mal a lo sawm thin a ni tih hi he Psalm hian chiang takin min hmu a ni. A thinlunga Zion panna lam lian awma chu a eng a thawl e. Kha kha Changli-ah khan kan hmu a. Baka phai ruam an awm a, lehlin tharah chuan hei hi Baka phai ruam an kalna chu kal tlang mah se tui hnahawmna ah an chantir a, ruah tui hmasa chu a lo tling lung thin tiin lehlin tharah chuan dah a ni a. Baka tih hi ṭahna, Hebrai ṭawng a ni a, ṭahna tihna a ni. Biakzin, Jerusalem Temple-a khami inthawi hunpui kalhlen kutah te, bawkte kutah te inthawi tura kalte khan Jerusalem thlen hma khan hmun harsa ruam thuk leh harsatna hmun an kal tlang a ngai thin a. Chumi an kal tlangna hmunah chuanin an chau thin a. An ril a ṭam ṭhin a, an tuite a lo hal ṭhin a. Chutiang chuan chau hle mah se langin, ril ṭam hle mah se langin, chumi hmun chu an kal pelh chuan, chumi hmun piah lamah chuan thlamuanna leh lungawina an chang ṭhin. Zion-ah Pathian hmaah chuan an cheng ṭhin, a ti a ni. Biakbuk han pal tlang han kal tur hian kan thinlungah hian Setana hian hna min thaw sak a. Chutah chuanin biakbuk kal ngai lo te tan biakbuk vawi leh khat a han pawh zawk mai kha a harsa a. Kal chakna thinlung nei mah se langin an han hel kual ve leh rih a, miten en duh dawn riau a inhriatna te, zahthlak riau a hriatna te an nei a, mi tam takin biak buk thlen hi an harsat thin a ni. Chutiang chu in fate zingah pawh an awm ve mai thei, kan fate pawh an ni ve tho mai. Chutiang chuanin Pathian biak buk a han luh rawih thei mai te, Harsatna nei miah lo a Pathian kan han pawl thei mai te hi a thinlunga Zion panna lam lian awma chu a eng a thawl e. Chung mite chuan ṭahna ruam, lungngaihna leh beidawnna an zawh chang pawhin chu Pathian biak buk kal tlang chuan tui hnahawm nan insiam ṭhin a, lawmna thar an chang leh ṭhin a. Beidawnna in tuam vel mah se langin a thinlung Zion panna lam lian awma chuan eng thawlna Pathian hnenah a biak bukah zawng thin tihna a ni. Chutiang chiah chuanin kan chhungkua thihna avanga harsatna te awm thei, natna avanga harsatna te awm thei. Eizawnna avanga tlak chhiatna beidawnna ngawih ngawih te a awm thei. Chung harsatna ruam a kan awm lai chuan he Sam phuahtu chuan chumi hmunah chuan Pathian biak bukah Zion-ah Pathian zawng rawh. Pathian malsawmna dawng turin leh Pathian thlamuanna dawng turin a biak bukah kal rawh a ti a ni. Chutiang tak chuan Pathian biak buk hlutna hmang tangkai turin min duh a, Pathian biak buk malsawmna dawng turin a mite hi min duh a ni. Zainah hian he Pathian biak buk Pathianin a sak lai atanga thlarauva a satute a luah, a roreltute a luah tlat tih hriat tak maia kan rawn hawn theih takah hian Pathianin he hmun atang hian a mite malsawm a duh a nia. Chuvangin, he hmunah hian Pathian thatna dawng turin, Thlarau tui hna dawng turin, Pathian malsawmna dawng turin i kal thin ang u. Zion-ah Pathian hma an inlan theuh thin. A thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu eng a thawl e. Ṭahna ruam ten zain tuinhawmna an insiam thin. Ruahtui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh thin. Chakna atangin chak leh zualna an kal thin a ti a ni. Tin, a dang leh chuan, I biak buk kawlh laia ni khat awm hi a tha zawk e. Suahsualna in te ni sang khat awm ai chuan. Nia, khawi hmun emaw suahsualna hmunah te mi an awm thin. An nun chhungril kha chu tui halna in a khat a ni. Beidawnna in a khat thin a ni an nun chhungril kha. An beidawn em avanga an nun chhungril tihnawm tuma zu hmuna cheng an ni zawk. An nun a hah em avanga an nun tihnawm tuma drugs a inchiu an ni zawk. Chung mite chuan suahsualna hmunah te, beidawnna hmunah te, kawrap avanga hausa thur thur te hi an inchhungrilah an thinlung hi a hlim reng reng lo. Beidawnna in a tuam tlat thin a ni. Aw loh tur awhna sual te hian nun hi a tichhe thei em em a ni. Chutiang ang chi chu a ni maithei. Psalm 84 ah khan, Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian, Aw Pathian, ka nun nei Pathian chakin, Pathian nung chakin a tui hal a ni. Chung mite chu Pathian chakin, Pathian nung chakin an nun hi a tui hal a. He mihring nun hrim hrim hi Pathianin amah nena inzawm tura a siam a ni a, amah nena leng dun tura a siam a ni a. Amaherawhchu bawhchhiat ni atanga Pathian laka ta lak hran a nih ni atang khan he mihring nun thlarau tui hal reh thei lo hi a lo awm tan ta a. Beidawnna in mihring nun chu a tuam thin a, lungngaihna ah a lut thin a, chumi Pathian tel lo mihring nun tluka nun hrehawm chu a awm thei lo a ni. Chu avang chuan Pathian a tel loh chuan tual thahna te a lo lang nghal a, Adama fapa Kaina leh Abela chuan isikna te a lo lang nghal a. Ropui duh a intlansiakna te a awm nghal a, biak bukah chuan ropui duh a intlansiakna a awm ngai lo a ni. Mi hausa tan a chapo lutuk thei lo. Chief Minister pawh lal lutuk angin a kal thei lo, a aia lal Pathian hmaah a kal tlat a ni. Chutiang chuan biak buk chuan thlarau lam tui hna mi zawng zawng tan lal bik ropui bik awm lovin pek a tum thin a ni. Chumi hlut zia chu khawi hmunah emaw va kal ta ila chibai ka pu tih an ngai a, biak bukah chuan tih an ngai chuang lo. Chu chu a ni a thlakhlel awmna chu. I biak buk chhung kawt kawt lai ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a. Suah sualna puan in te awm ai chuan kan Pathian biak buk kawngkhar vengtu nih ka duh zawk. Ka nunna hi Pathian chakin Pathian nung chakin a tui hal a ni. Aw ka nunna engah ngei kun reng, engah ngei ka chhungah hian i buai ni, Pathian beisei rawh, a hmel a damna avang chuan. A biak bukah hian Pathian hmel hi hmuh tur a awm thin. A mite kal tlangin Pathian a inpuang thin a, chung a mite kal tlanga a inpuanna chu hmuh tur a awm thin. Revival Speaker ropui deuhin ruai a, Revival Speaker ropui pan ni lovin amah kaltlanga Pathian hmel hmuh duhin a biakbuk a inpan a ni. Tiro. Chuvang chuan he biakbuk hi Pathian inpuanna a ni. A chanchin tha a puan chhuahna hmun a ni. Chumi nun chak a tui hal, a biak buk hung chhung kawt lai pawh thlahlel ngawih ngawih tu thinlung chu Thlarau Thianghlimin a luah tihna a ni. Chutiang ni tur atan chuan kan thinlung buatsaih la, he biak buk hi Pathian malsawmna ni turin, Pathian malsawmna kan dawn a ni turin i chak ang u, a hung chhung kawt lai awm hi i thlahlel ang u. Pathian malsawmna he hmun kaltlang hian kan dawng dawn a ni. Lalpan malsawm rawh se. Hla Kristian Hlabu Number 52na Lal Isua hming i fak ang u angel chawi mawia chu Lalber lukhum la chhuak ula khum tur tirin Lalber khum tir u Pathian fakin kan sang a malsawmna in kan inkulh tir dawn a nia. E kan tui chuan inthlahrun lo tur a nia. Duh tawk rei pawh sak thiam. Pathian biakbuk thatna malsawmna chu in zan nen a awm sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei duhsakna awmpuina duhawm tak chu ram tina rinna kan chhungte hnenah leh in zan hnenah Upper Republic Kohhran biakina lawi zawng zawngte hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se.